Bible knowledge tlem i han tarlang teh ang. Bible ziah hun chhung BC 1513 ah ziak tanin AD 98 ah ziah zawh a ni a, a rei zawng hi kum 1600 lai a ni. Bible-a thu hmasa ber kan hmuh chu a tirin tih a ni a, a tawpna chu Amen tih a ni. Khawvel awmtir ata mitthi hmasa ber Bible atanga kan hmuh chu Abela a ni a, a u Kaina chuan a that a. Tin, Kaina hi Bible-a tualthattu hmasa ber kan hmuh a ni bawk a ni. Genesis bungli chang riat kan chhiar chuan a hmuh theih a ni. Bible-ah hian bu 66 a awm a, Thuthlung hlui buah bu 39, Thuthlung tharah bu 27 a ni. Bible-a bung tawi ber chu Psalm 117-na a ni. Chang tawi ber chu Thessalonika khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bunga chang 35 lawm fo ula tih hi a ni. Chang sei ber chu Estheri lehkhabu bung riat chang kua a ni. Lalpa tih thumal hi vawi 1895 lai mai Estheri lehkhabuah hian hmuh tur a awm a. Amaherawhchu Estheri lehkhabu pumpuiah hian Pathian tih thumal hi pakhat mah a lang lo. Bible-a inthawi hmasa ber kan hmuh chu Nova a ni a, Genesis bung riat chang 20 kan chhiar chuan a hmuh theih a ni. Bible-a lo nei hmasa ber kan hmuh chu Kaina a ni bawk a ni. Bible-a nun mumang nei kan hriat hmasa ber chu Abimeleka a ni a, Genesis bu 20 chang thum kan chhiar chuan a hmuh theih bawk a ni. Bible-a dam rei ber kan hmuh chu Methusela a ni. He channel hi khawngaih takin min lo like sak a, min lo subscribe sak turin kan ngen chu a. Bible knowledge leh thil dang tha tak tak rawn post zel tum a ni e.